Chibai ule, Awle vawiin hi August ni 19 kum 2026 nilai ni a ni. Tleirawl laina tawm tak mai H Ramdinpuii thihna chungchangah thuthang dik lo tak tak a tam em em mai a. Nuchhui hna ngawrh takin police ten an kalpui zel a. Chutiang chuan Mualthuam North All NGO te khawtlang hruaitu ten he hnuchhuina kawngah hian police te theih tawpin an tawiawm bawk a, support an pe tha em em mai a ni. Chutiang chuan ngawrh takin hnuchhui hna hi an la kalpui mek zel a, he thil thleng chungchangah hian thuthang dik lo tak tak a tam em em mai a, rinhlelh man chungchangah te, tin thisen hmuhchhuah chungchangah te leh chemte an chhar chhuah chungchang te a tam em em mai a, Zoram mipui ten thu chiang zawk kan hriat theihna turin Mualthuam North Branch yma hruaitu Pu Sawmpuia tunah hian Mualthuam North ah hianin Branch yma Secretary ni lai a ni a, ani hnen atang hianin thu chiang zawk leh dik zawk te kan hre thei dawn a ni. Tunah hian Sub Headquarters yma hruaitute lunglei lam atangin Mualthuam North ah hian an thleng chho a, hei hi Pathianni ah khan niin ka hria. Heta yma hruaituten an han tlawh chungchangah pawh hian thuthang dik lo kha a awm leh a, he mi chungchang pawh hi chiang zawkin min hrilh hre dawn a ni. Awle, tunah Pu Sawmpui nena kan inbiakna bengvar thlak tak mai chu i lo ngaithla ho ang ule. Nula inti mai la tleirawl zawk te pawh a niang chu. Ramdinpui thihna chungchang leh pawikhawihtu chhuina kawngah khanin hei thudik tawk lo thil tam tak kha a leng vel kha a ni a. Mipuite hianin thudik an hriat theihna tur leh a hnawchhuina kawnga inthlen chin te ka tiang a han sawi chhuah rem a him chin ang te kha min sawisak turin kan han ngen cheu kha a ni a. A chumi ti hlawhtling tura hun tha min siam sak avangin lawmthu hmasain kan sawi a nih chu. Aw. Tichuanin nia zawhna hi a tam khawp mai a, hei social media lamah hianin thuthang dik tawk lo te a tam em em mai bawk a. Hemi chungchangah hian nia sawi tur tam tak kha a awm thei a. Engpawh ni sela hmasa lamah heti hianin kan zawt nghal pawp pawp mai cheng a, a rem chin a him chin i tih ang kha ka pawm vek mai a. Hei comment na lamah khanin Tuna Ramdinpuii thihna chungchangah hian a pawi khawihtu inti mai teh ang. Zawn chhuahna kawnga theihtawp police ten an chhuah lai hianin khawtlang leh a NGO te kha lam mualthuam nawt te in inlungrual lo, an tangrual lo a ni tih thawm te kan han hria khang ang te kha a hmasain min han sawisak lawk teh a, mipuite tana thil dik zawk kan hriat theihna turin. Nia, tangrual lo han tih khan Kan theih chin chin ah chuan mipuite pawhin hnachuitute lam hi kan support tha viau in ka hria a. Ah chimte te kha tikhan eh group lamah te hian chhuah a tin eh social media pawh an darh ta a. Amaherawh chu chimte hi eh hriatthiam a har a umm helai khawchhungah pawh an hman kher loh te pawh a lo ni ve thei a tin ih midangin an chhung ahh hemi an chhungkua te pawn an lo hre kher lo ve thei a tin hmun dang daih ami te pawh a ni ve thei a tiang te kha a ni a chuvang chuan tangrual lo han tih ah khan khami kha khawchhungah an theh darh tawh a ngatinge an va Hei hi ka ta an ti lo hle mai a tih te pawh kha ni ve mai thei a. Amaherawh chu theih tawp chuan a mimal ang pawn ka indap ve a, tun thleng chuan hmasawnna chu lan awm lo chu nia. Tin, NGO anga tia yma leh VC anga hma kan lakna pawh hian khawtlang mipui te pawh hian min support tha khawp zawkin ka hria a. Tia social media hi chu engemaw mi pakhatin Chumi kha chumi chutiang chu niang a tih ang vel a, a lo darh chuan lehlamah chuan negative a lo la pawl te hi a lo awm ve thin a. Aw chuvang chuan a lungrual lohna helai khawtlangah chuan a awm lo tih thil kha ka han sawi duh a nih chuan. Aw awle, i khalai ngaihdan awm a kha chu tiang khanin nia, i nangmahni lam atangin chhana tiang khan kan han hre thei ta a. Tikha chuan mipuite pawhin in khawtlang ina hnuchhuitute ah police te theih tawpin in back up a, eh khawtlang pawhin in lungrual a ni tih laiah kha eh tikha chuan a chiang viau mai a, a nih leh eh Ramdinpui thihna avanga rinhlelh a hei thu dik lo kha a thang nasa em em mai a, a ni a ni tih te a khang ang chi te kha eng nge rem i tih chin min han sawi fiah sak leh ta che. Nia, Mizo hi chu mak deuh mai chu tia thingtlang angah phei chuan veng thlanga thil an sawi hi entir nan mai mai an sawi ta ila. Veng thlangah chuan hetah veng chhaka mi dam lo an lo awm ta a. Veng thlangah khan e a zual deuh e an tih chuan hetiang a kal chho zel a, veng chhakah chuan a thi. Tih ang mi type kha a ni ve ta kan Mizo society ah chuan. Chuvang chuan kha kha chu thu dik lo kha zo en lamah te a ni emaw police te pawn thu an chhuah a, hei chu fake news a ni tih ang te pawn an chhuah a, kha kha a dik a, keilai kan khawtlang angah pawh khaw hrang hrang a mite pawh min lo zawt a tikhan a ni em a ni lo em tih vel an sawi a, keini chuan kan hre lo thin a ni zawk a. Chuvang chuan ka lai a ni tih vel thu thang kha chu thu dik lo a ni. Aw awle. Eng emaw i thu zawh fiah te tur te chuan entir nan ah aw entir nan han tih ah i a awmpui a nia tuna Ramdinpui awmpui a nia i a hmun hnung ber tur te pawh a ni ang a. Thu zawh fiah tur te chuan an la ve a. Chu kha kha i Thenkhat hian a ni e, hei a ni hi tual that tu ni e tih chu thangte khan theh darh a. A kha chu thu dik lo hu hlual a ni. Tunah chuan police ten engmah confirm an la nei lo tih kha ta sela tha awm e. Umm awle e a lawmawm hle mai. Nia, i sawi tak ang khanin Vengchhaka Siki kha Vengthlangah chuanin cheng kha a lo chang tawh thin a maw? Khati ang deuh kha a ni tlat mai a nia Mizo te hi. Ih a nih leh hei sawi chu a nuam lutuk lo nang khanin ih khatlaiah khan nangmahni ngeiin min han hrilh hriat kha a tulin kan hre ve deuh va. Tam tak hianin khual thuthang leh arpan chu kan han ti nang hianin kan lo awi a, thutak khukin kan lo khukpui tawh thin si a. Chungte chuanin thinrimna kha a ti sosang zual thin ta a ni. A tuar lo tur tur thleng te khanin han vai hma vek mai te kha rilruah chuanin a lang thin a. Chu chu thu dik tawk lo a darh thin vang te kha a lo ni fo thin a ni. Khatah khanin Ramdinpui postmortem result ah khan chemte a vihna te a ring a, a nghawng helai maw ih hliam te a ni ta a khami bakah khan eng nge ni hliam dang ih hetah a serh lam ah te a awm tih te ih kha ang te thleng kha sawi hi a awm leh ta nuk mai a khang te kha eng nge sawi te a rem em min hrilh theih chuan. A rem leh rem loh chu ka hre lo ang a mahse Eh khami a serh a thler tih vel tak kha chu eh thu dik lo a nia eh keini pawn kan hria a mahse thu dik lo a nia kha tak kha chu tin a vihna tih vel leh eh a nghawng a zaina tih vel kha chu social media darh nasa tawh a khang kha chu a dik a a serh thler tih vel tak kha chu. A thu dik lo ang a nih chu. Aw a nih chu. A ka hnawh a ni tih te kha a han sawi a, khang te kha a tak tak a ni lo tihna a ni maw? Aw ni lo e. Aw awle. Kha pawh kha a nia. Tikha chuanin kan chiang tlang turah kan ngai a. Aw aw aw. Hei thuthang kan han hriatah khanin a serh lam a suasamna te leh a ka lamah te pawh hnawh a ni tih ang chi te khang ang te kha kan han hriat belh leh te kha a ni a. Tikha chuan tam takin a leh zel thin a tia an lo insawh thinrim ti belh chhah tura te pawh khatiang khanin thu dik zawk an han hre thei ta lawmawm khawp mai a. Chuan a nih leh chemte chungchang khan lut ta lawk ila police ho te kha an rawn chho leh a hei tih te kha kan han hria nimin lam nge vawiin lam chu kan hre lova tah chuan middle school khami naupang te leh an zirtirtute pawh kha Chemte kha hetiang ang hi in lo hmu em? Tianga han zawh te Khang te kha an nei e an tia, khang te kha dik em le? Nia, vawiin lam khan an lo chho leh a police lam te pawh. Umm. Nia, school an mahni school lampang kha naupang te pawh an zawt a maw? Umm. Hei inchim te ni em tih ang te pawh khan an zawt a. Aw. Mahse nih loh thu school ta nih loh thu kha chu an sawi ni chuan ka hria. Umm a nih chu. Tin, naupang ho khanin anmahni ah in lama an kawl ang pawh a ni lo tih kha umm an sawi dan tihna a ni maw? Aw aw. Umm a nih tak chu awle. Ah kha lai te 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 pawh kha nia ih kan han ih hre chak deuh hlek a. Umm. A chhan chu sawi leh sawi hnu ang khanin Thu dik tawk lo avang hian thil hi a pun lun thin a, khatlaiah khanin thu dik tak rin tlak kha mipuite hian kan hriat kha kan phu in ka hre bawk a, chuti ni lo chuan hei nia kan rilruan a tlang em em a, pawikhawihtu chhuichhuahna kawngah pawh eh tlang hrang hrang atangin kan lo tang hlawm a kan ngaihven reng mai a ni. Eh amaherawhchu he kan thahnem ngaihluatah hian thil dang te pawh kha thil thleng lo tur tur te pawh kha maw kan thlen tir a boruak kan ti pun lun chiam thei tih lai te pawh kha rilru awm avangin tiang hianin eh kan han siam ta kha a ni a a lawmawm khawp mai a tichuanin a nih leh ih tunah hianin police te khanin rinhlelh ah thu an zawh fiah tura te chu an la a tiang khan an haw tir leh thin ta a kawl lai chu an la nei hrim hrim tihna a ni maw? Umm kawl lai hi an mahni tak chuan an kawl lo maw? Umm. Ah helai a khua ang hrim hrim ah pawh hian Umm. eh koh thlak hi chuan nei ve deuh reng a Umm umm. an ni an ni ngei e tihna lam ni lo khan Aw aw eng emaw thu zawh fiah eh tur. an lo hria em Umm. eng emaw ka mi zan khan an lo hmu em tih ang zawng te a ni emaw Aw. tiang khan thu zawh fiah tur ang khan ah An ko ve deuh reng ko hi chu maw. Aw, a nih tak chu. Awle. Tichuan a nih leh vawiin lamah chuan police te chuan rawn thleng ta. A pawi khawihtu rawn hmu a, rawn hria rawn hria a, rawn la tur ang mai khanin an rawn che a tih thawm te khan han hria. Khalai te kha eng nge an rawn chhoh chhan ih tih te leh an haw leh mai em ni tih te kha hriat a chak awm. Nia, a kha a chemte khan buaipui deuh ber a vawiin chuan school lamah te chuan school naupang a mal te te a ni emaw a mal lo te pawn an zawt a tikhan kha kha an lo chhoh chhawn ber chu aniang a turah ka ngai a chuan vawiin tlai lam khan an haw thla leh nghal a an ni pawh. Tumah han hnukhawi an awm chuang lo a. Awm chuang lo a. Umm. Tichuan a nih leh hnuchhuihna kawngah hianin nia tuna kan han hri sawi tak ang khanin in thlen chin te pawh han ti ta ila a sawi rem ang chin te kha min hrilh theih chuan a lawmawm viau ang. Chutah chuan hei hriatchian kan han duh leh deuh chu a pute te inhnuaiah thisen ten hmu a tih thawm te kha kan han hria khang te kha eng nge awmzia le e min sawi fiah sak theih chuan. Nia, police te hian theih tawp an chhuah a, hei kan CM te kan minister hrang hrang te pawh hian an nawr ve nasa a, kan police te pawh hi pressure pek ngai lo hian an theih tawp tak meuh meuh hian chhuahin ka hria a. Tah chuan eh tun chinah chuan han rin hmel a maw ka tiang vel kha chu an la nei chiah lo chuan ka hria a. Mahse eng emaw thu zawh fiah tur neuh neuh hi chu hian an ko ve reng a. An ei thuai turah pawh ngai ta ila. Tin a putea han tih lai tak kha nia eng emaw a inhnuaiah khan thisen ang deuh kha chuan hmu ve a marawh chu aw eng nge vawk te an lo vulh ve a tah chuan an vawk chhur lakna thisen vel te khan a ni te khan hriat deuh te kha a ni a chung vel chu a thisen han tih ah khan mihring thisen ang kha chu a ni lo deuh aniang. Chu chu police ten an rawn zir chiang a, an rawn la a tichuanin khu lamah an han en dik khanin mihring thisen a ni lo tih khan confirm tihna a ni maw? Awle e, khalai te pawh kha nia tam tak chuanin khatiang thawm te khan han hriat avang khanin ah an ni hi an nianga an la. Tih te khanin han sawi leh ringawt hlawm mai a, khatiang te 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 kha ni e, thu chiang han hriat hi a tha a, tikha chuanin kan chiang chho zel tura kan ngai alawm awm khawp mai a, chuan vawk vulh an tun hma atanga vawk lo vulh thin an nih nge tunah te pawh an la vulh reng tihna em ni? Nia, a hma te pawh khan an vulh ve deuh reng a. Pakhat hi chuan khawi ve deuh reng a. Tun hnu hian an vulh thar pawh kha ni chuang lo maw? A hma te pawn an vulh ve thin. Awle. Chuan hei a ni a awmpuitu ber a kha. Kha mi zang khan kan ti lawk ang a, a bo zanah khanin rul chuk avang khan tiang khan a ute in lama riak a, chuan ih kha mi zang khanin a rawn haw leh ta kha a nia. Rul chuk tih lai tak te pawh kha rilru tam tak chuanin zel din tha lo pui pui te an lo zel din a, khami chungchang te pawh min sawifiah sak theih chuan khawiah nge rul in a chuk a, engtik ni ah nge a bo hma enge a bo hma ni lawk khan nge tih te pawh kha min hrilh theih chuan. A ni tak kha chu ka hre lo ang a, a ke ah hian niin ka hria a, ka lai tak kha ka lo chiang lo a, a dam lampang deuh tawh zawk a nia, kal te pawh kal ve sawi sawi thei tawh ang a, tuna a bo vel lai chuan Lai kha ka chiang ngam chiah lo. Deuh. A hmani daih tawhin a lo chuk tawh tihna a ni maw? Aw aw. Awle, tam tak chuan khami zana a chuk te kha mawn han ti leh maw? Aw, khalai te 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 kha. E, tikha chuan a fiah chho zel mai a. Chuan a nih leh tunah hian khawtlang NGO tena in hmalak chhoh mek la leh tuna enge hmalak in in hmachhawp te pawh kha han ni ta se la, khawtlang venhimna kawngah a ni emaw, tin puikhawihtu chhuihchhuahna kawngah a ni emaw, khatiang ah khan engtiangin nge hmalak chhoh zelin tum tih leh tuna in hmalak tawh chin te pawh kha min hrilh theih chuan. Nia, hei social media velah hian a darh nasa khawp mai a, tuna helai kan khawtlang chhiat tawh hi. Mi nawlpui hian thu dik nge dik lo tih pawh hre lo hian thil hi an sawi nasa khawp mai a. Kan police te thu hi ngai chang ila a tha khawpin ka hria a. Kan police ten chu chu ni e an tih hma hi chu kan rin thu hi sawi lo tlang ila tha khawpin ka hria a. Chulai chu kan sawi tel hram duh a. Chuan nia hei Kan khawtlang hi tiang kan dinhmuna din takah chuan eh nunau an ralmuang lovin an thla bar khawp mai a, ah tianga pawi khawihtu la chhui chhuah loh a nih vang te pawh hian aniang a, tah chuan hei uaime ah VC te leh uaime OB te joint meeting chuan zan nga Kha duty in siam phawt ila, chumi hnuah a tul dan a zirin an la chhui chhuak thei lo nih chuan tlaivarin duty a insiam chhunzawm dawn nia kan ti a. Chuan zan nga kha nizan khan tlaivarin khan duty a nizan kha tawp na nia. Chuan hei zan inah mi tlawm ngai te in volunteer turin ka intia section hrang hrang te yma member te Chuan zanin atangin zan nga kan duty leh eng a. Tah chuan tlaivar thak thakin kan duty thin a. Tian khawchhung te khan round a tin kan round kar lakah a ni emaw eng emaw thawm hria leh eng emaw vel thil thleng a awm chuan tiin uaimi OB te hi tian leader ah hian ka indah a, phone number te kan dah a tikhan min lo call dawn nia tih hian thu te kan chhuah a. Chiang chuan hma kan la a zan in pawh tian a zan rukna kan tan leh dawn chiah a. Zan nga dang hi ka han ti leng a chumi a an la chhui chhuak thei lo fo nih chuan kan la kal zel dawn a helai kan khawtlang a lo ral muan a mipui nunau te thlamuang tak an mut theih nan tiin yma chu helai ah hian tlaivar in kan duty reng dawn tih kha kan sawi duh nih chu. Awle e khai i in fak awm a ropui hle mai a khang atang ringawt te pawh khanin. A tlang hrang hrang atanga mi tam tak ngaihdan dik lo te kha rawn phet thla viauin kan hria a. Ih Mualthawm Note te hi an tang rual lo deuh em ni aw? A tu pawikhawihtu man chhuahna chungchangah ih eng nge chhui chhuahna chungchangah te ih an hmalakna kawng hrang hrangah hianin khawtlang mipui te pawh he pawikhawihtu chhui chhuah duhna tak tak te hi an nei chau deuh em ni? Tianga ngaihdan tam tak negative comment te khang ang te pawh kha tiang khanin chhana tha tak kan han pe thei ta ni te pawhin a hriat a, a lawmawm khawp mai a. Khang te kha mi tam tak rilru kai hruai khaw lo thei tu ni tlat mai a. Chuvang chuan police te nen pawh theih tawp chuan tiang khanin in tang rual a. Tin, hei in hah hle a ni khawtlang hruaitute maw yma lam te pawh chhiat in tawhna tiang khan a indawt chho zut mai a, intlaivar nasa thlan lai reng rengin hun in hmang a. Chutah hetiang hianin zanah tlaivar ngai zawngin ih hmain han la chho leh zel kha a ni a. Ih khawtlangin hmangaihna te, in inlungrualna te, in inpumkhatna khang zawng zawng a kha tikha chuanin Zoram khawvel a hriatah hianin han tar chhuah hrim hrim te pawh kha a tulin kan hria a. Chulai te pawh chu lawmawm khawp mai a. Tichuan Sub Headquarter yma hruaitu ten Mualthuam North an rawn tlawh chungchang ah khanin tam takin Mualthuam khaw chhungah tualthattu an awm a, Sub Headquarter ah hruaitute pawhin chutiang khatiang chuan a khawtlang mipuite an han fuih a ni ti zawng te khanin an han sawi a, khalai kha min sawi fiah sak theih chuan. Nia, kha kha thil fel hlel deuh a awm a, ih FB page kha FB a Sub Headquarter yma an englo an page kha lo en ula tah khan a chiang khawpin ka hria a, Khalaia inkhawm mi a ni thei a tih piah lamah khan emaw khaw dang tih kha a awm a ni. Chulai chu IG mi kha an lo fawh ruat chiam mai a, khalai kha Sub Headquarter yma hruaitute pawh an rilru a nuam lo a, helaia inkhawm mi a ni ngei e tihna lampang thil khan phone call te pawh an dawng nasa aniang. Khalai kha thil dik lo a thil dik lo han ti ila i Thil fel hlel. Aw thil fel hlel khalai FB page ami kha lo en zawk ula kha kha a dik zawk a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. IG page ami kha tlemin an lo ti fel hlel deuh a kha kha IG page ami kha forward kha lo ni ta si a chuvang chuan inkhawtual ami Tih lai vel chauh khan lo tih vang khan emaw khaw dang tih kha an lo paih avang khan tuna lo ngaithla tu te pawn FB page ami kha Sapel Quarter yma Lunglei tih mi kha lo en ta ula kha kha thu dik zawk a ni. A tawngkam tuna kan Vice President Pu Zothanzuala tawngkam zawk a ni tih lai te kha kan sawi tel hram duh a ni. Awle, umm a lawmawm hle mai tikha chuanin a fiah viau mai. Ih nia, khalai pawh kha Sub Headquarter hruaitute kha tlai an rawn thlen chhoh takah chuan engvanga thleng chho nge an nih? Tualthattu hi an hre tawh a, khawtlang mipuite hianin boruak te hi sang thei a ni khi laiah khian chuvang chuan yma takin tia fuihna te an han sawi a anmahni tual chhung mi ngei a ni pawi khawihtu hi tih hriatna nen kha thu khan han sawi a ni ti zawng te khanin tam tak chuan an ngai tlat mai a maw khalai pawh khan i ei sawi tak ang khanin a facebook page ah chuan Ih in tual khaw chhung mi pawh ni thei a khaw dang mi pawh ni thei tih kha hetah IG ah kha chuan khalai a te ah khan lo hmaih palh ta si khanin ih an rawn la vung ta vak mai tihna a ni. Lo en la nang pawh eng emaw thumbnail velah pawh i lo hmang duh takin khalai te kha a Sub Headquarter yma hruaitute pawh in thlahrung khawp mai a phone te pawh min lo phone a ih Hresa te pawh kan ang alawm chuti kha ti tih te pawh an mahni tang te pawn eh an tia a eng emaw eh khawtual mi lo ni thei a a inven a ngai emaw khaw dang ami te pawh lo ni thei a inven a ngai tih ang zawng a an sawi a ni tih kha lo hre hram se la palai te kha kan sawi fiah sak duh anih chu. Awle awle. Tikha chuan mipui te pawh an hrethiam vek ang. I a nuam lo duh viau ang ni e khatianga i a rawn hre lawk ang mai a maw? Hei thil rawn sawi ang maia khatiang an han chhuah chiam maia kha thil hriat sual palh vang mai mai kha a ni tih laia kha tikha chuan a chiang viau a nia he tun ang thilah hi chuan thil reng reng hi a sensitive a umm eng nge a serious hma a ni eng emaw tawngkam hnih khat lek maw han ih chheh sual a te pawh kha a ni ang chu tin kan hlan chhawn leh zel nah te pawh hi ni chin a i sawi tak ang khanin eh Eng nge police te pawh an chho a, sub headquarter hruaitu te pawh an chho a tih te kan han hria ringawt a. Khami ah kha khaw hnih khaw thum velin eh an pelh phei leh tak ah kha chuan misual an man a, yma hruaitu te pawh eng nge ni boruak a san lohna turin chutiang khatiang chuan an han ti tih vel kha eh a alh phei dan kha a ni leh daih thin mai laiah kha. Tianga thu chiang zawk han hriat tir a kha pawimawh khawp mai a. Nia, he chanchin hria piang hianin tun thlengin kan la ngaihven tlang a, pawikhawihtu chhui chhuahna kawngah hian kan tawngtai nasa bawk a, e man chhuah thuai thuai te pawh kan nghak hlel a, chutih mek rual chuanin e kan eng nge ni Kan hmanhmawh luatah hian thil pawi zawka kha kan thlen tir thei a ni tih kha mitin mai te pawhin hre ta ila. Tunah hian tleirawl lain a tawm tak mai Ramdinpui ruang hmuh atangin chawlhkar khat a liam ta a. Chuan chawlhkar hnihna tunah hian a kal mek a, hnuchhuina pawh ngawrh takin kalpui zel kha a la ni ta a. A nih leh khalaiah khan E kan police uisa thiam ten theih tawp an chhuah a umm enge boruak duhawm in ti mai teh ang e tunah chuan a ni tawh tlat mai a ni a pawi khawih tu te man chhuahna man chhuah thuai thuai a kha e khalai a kha Nghak hlel em em mai a. Chumi kawngah chuan enge beisei hi tam tak chuan he case hi a zui ral leh mai ang, a zu zi mai dawn e, heti hian a tham ral mai dawn a nih hi tih tein an lo beidawng a, an lo insawn an lo insawh tawh hlawm mai. Khatah khan nangmahni lam atangin enge Zoram mipuite hriatah he case hi chin fel a ni ngei dawn em? Inrin dan tih lai te pawh kha i ngaihdan te min sawi sak theih chuan. Nia, nachina ka sawi ang deuh khan he kan chhiat tawh hi kan CM te meuh pawn an hria a, an FB page ah te IG page ah te an ni maw an chhuah hial a, chhui chhuah a nih ngei theih nan hmalak an tum thu te, tin kan Education Minister te a ni emaw tin Minister dang dang te pawh an ni ang a. Chuvang chuan kan Police ten theih tawp an chhuah bawk a, he case hi chu a zuzi chu kan ring lo va, amaherawh chu case hi tlem chuan a lo harsa ve deuh te pawh a ni ang a, tunah rih chuan hmasawnna em em hi la awm lo a, mahse kan hmuh thuai chu kan ring a. Chuvang chuan he case hi ah a zu zil tih lampang kha chu he lai khawtlang angah chuan ah leh a khaw hruaitu yma ang a ni emaw a VC ang pawh ni ta sela ah a zu zi mai hi chu a rinawm loh deuh a ni. Aw khatiang zawng rilru pawh in pu chhin lo. Aw chuvang ka sawi ang chuan CM te meuhin a chhui chhuah chhui chhuah ngei a nih theih nan tih ang ten phase an phase ah te a han chhuah hial kha a ni a kan chhiat tawhna hi an hre ve reng a pressure han pek chiam emaw eng emaw ah kha a tha ber em tha ber lo em chu hriat thiam a har a amaherawh chu kan CM te kan education minister ten tikhan an hriat ve reng avang khan kan police te pawn theih tawp an chhuah a chuvang chuan he case hi chu eh han lam nul a eng emaw han zu zi mai kha a rinawm loh deuh a ni. Awle awle umm e tikha chuanin ah mipui te ah pawh beiseina sang tak mai kan neih han mit lek lek te pawh kha e chhe malin a rawn awm thar leh turah kan ngai a kan hmanhmawh chung chung thin khawp mai a Mizo te hi chu e a awm lutuk a ni e a thinrim thlak a a man chhuah thuai thuai kan duh vek a ni umm a nangmahni hlei hlei khan in duh dawn in hah tawh bawk si. Chutih mek karah chuan ni e, thu chiang tak, evidence chiang tak maw pawm tlak hnial kalhna tur awm lo khan thil tih chian a ngai thin si a. Chu chu mipuite pawhin hre thar leh ta ila. Hei a Suangpuilawn kan kai lawk ang a, Suangpuilawn tual thahna chungchangah pawh khanin a tisualtu ngei te pawh keimah ka ni. A te pawhin a inpuang a, char tin bungin chutiang khatiang chuan ka ti a, thingfak thingkhawn chungah ka dah a ni a ti a. Engkim kha ei an va hmu vek a ni a sawi ang te pawh marawh chu court in thiam a chan tir ta daih mai. Khatiang te nih vang khan dan hnuaiah chuan chiang taka evidence te tih fel a ngaih thin avang khan he case a hi hmanhmawh rup rup a thil tih buan buan chi kha ni lem lo a ni tih te pawh kha hre thar leh ila mipui te pawhin tawngtaina lamah te theih tawp chhuahin dawh thei takin nghak tlang ta zel ila thu dik lo theh darhna leh engtinge thu Leng vak satliah eng emaw lo awih zung zung lo tur khanin an ni khawtlang hruaitute pawn min ngenna ang khan han tih hlawhtlin sak thei ta ila tih te pawh kha mipuite a ngenna te kan han siam tel ve a nih chu. Chuan a tawp khar nan eng emaw min han sawi duh pawimawh te a la awm chuan. Nia, sawi ta sawi leh sawi hnu tualthahna chungchang velah hian thu leng vak a tam khawp mai a, a china ka sawi ang deuh khan thu chiang ni lem lo han put darh mai te social media ah te chu chu ni e tia confi deuh a han sawi mai te hi hmuh tur hi awm leh nawlh nawlh thin a, chuvang chuan hei chu Kan police ten chu chu ni e an tih hma leh helai khawtlang hruaitu ten chu chu ni e an tih hma loh hi chu Zoram mipui te insum leh taila a tha in ka hria a, kan khawhar chhung te a nu leh pa te a chhung te te pawh aniang a, thenrual te pawh a thian te ho te pawh aniang a khan an rilru ka tina zo zai tawhin ka hria a, chuvang chuan thuleng vak dik lo tam tak hi chu kan phuahchawp ve deuh hi chu niin ka hria a, chuvang chuan kan rin thu leh kan ngaihdan hi kalpui tam lo ta ila tha hle in ka hria a, tin kan police te pawn theih tawp an chhuah a, tunah hian tunah pawh Hei sawi tak ang khan vawiin thlengin helai hmuna evidence awm thei ang te tikhan an lo la ve leh zel a. Chuvang chuan an zuzi mai lo turah ngai ta ila, an zuzi dawn anga kan hriat chuan all NGO ang te pawn thutlukna te pawh kan la siam ve turah ngai ta ila. Amaherawhchu tunah chuan police te hi kan ring tawk a, an chhui chhuak ngei turah ngai ta ila, tuna a sawi duh ber chu kan ngaihdan kan rin thu hi tlang ang pui chiam chiam lo ila a tha in ka hria, lai chu kan sawi duh bik a nih chu. Awle awle, e a lawmawm a pawimawh khawp mai, he thu belh chian dawl rintlak tiang khan nangmahni hnen atangin kan han hre thei ta a, hei helaia thuleng vak satliah Tam tak kan lo phurpui hlut thin te kha tun atang chuan ni e, han ban san ila enge pawikhawihtu man chhuah a nih thuai theihna tur atana chung lam kan ava theih tawp kan chhuah zawk a te pawh kha tiraw a pawimawh hle in kan hre ve a, tin nangmahni khawtlang te pawh in hah em em a, hei tikhan NGO te pawn hma in la mek zel a, khang te pawh kha Intha ti chak leh zual tur te pawh khanin han inpui thei ta zel zawk ila a tha viau in ka hria. Zawhna tam tak ka nei a, amaherawh chu inzawh vek chi kha a ni lem lo a, tin sawi vek chi pawh a ni lo va, hetiang thilah hi chuan amaherawh chu fimkhur takin tiang hian a him chin mipui tena kan hriat tur atana tul si nia ka hriat hetiang khanin kan rawn zawt che kha a ni a. Nang pawhin tiang khanin a mipuite hriat theih tur maw pawimawh chin te tha takin min rawn hrilh hria a, lawmthu te pawh kan sawi thar a nih chu. Awle e, kan lawm lutuk e aw.